ka channel ka lo lom levek a cheu Guwahati atanga Sairang kalna tur sleeper ticket kan book dona atop thlengin ilo en don nia amma saberin IRCT application akan lutang okay akan metanga chuan login akan metang chuan train akan metanga chuan book ticket akan met leang chuan from akan met leang chuan Guwahati kan taipang Guwahati chuanin tu ti a hian Sairang kan taipang Sairang chuanin departure date akan metang 29 kan selekang ti chuan okay kan metanga chuan search train kan met leang ti chuan SL refresh akan metang chuan passenger detail akan met leang chuan passenger hming kan taipanga chuan akumzat kumsom hipali kan type leang chuanin gender a female kan metanga chuanin birth preference akan met leang ti chuan kan sit du ber lower birth akan met leang chuan add passenger akan metang ti chuan add new kan metanga passenger dang kan add leang achung bera passenger hming kan taipang chuan akumzat chuan gender a male kan tlangang chuan birth preference akan met leanga ti chuan kan sit du ber lower birth akan met leang ti chuan passenger hming te an kumzat te an sit du te kha ta hian a lo lang ta a ti chuan other preference a book only if confirmed berth are allocated ti hi kan klikang chuan reservation choice akan kalanga apahni na hi kan klikang ti chuan payment mode akan chukthla zelanga a hnoi zawk hi kan klikang chuan travel insurance a hnoi zawk no ti a hian kan metang chuan review journey details a kan klikang ti chuan ta hian captcha hi kan taipang B4 equal to ENE ti chuan proceed to pay akan metang chuan yes akan met leang ti chuan paisa kan pek na tur kan thlangang phone pay aka meta ti chuan proceed to pay aka met lea ti chuan phone pay aka va met lea payment successful ti kan hmua ti khan Guwahati atanga Sairang kalna tur ticket chu kan book zo to ani online na ticket kan book chuan email a ticket an ron thon thina chu wangin kan email te kha kan check thin don nia online a real ticket kat dan video kan siam te hi midang pon reve se ti du chuan atam theyang ber ilo share thin don nia in zawa in ni man nom mang tha vek ule